chi bai ule tuntum video a chuan pothos chungchang a enkul dante ilo thlir hawang u tuna kan hmu mek khi epipremnam manjula pothos ania anni hi pothos family zinga mi ania pothos kan ti chuanin hetiang tuna kan hmu lai pangpar zam thei ang chi ho hi anni hi tropical plants ania pothos hi house plant a chuan alar pol le mi te shat lo em ania pangpar lom vak lo le pangpar chungchang shewak lo po hianin pothos ho hi chu an sheve de fur inarin omani tuna kan hmu lai hi golden pothos ania golden pothos hi ti hian hei a hring le a eng hian a ranga a mawi reuh em ani heng te hi tunpa kan no pan lai han ti ve khang rangin la khatiang hun lai te pawh khan hmuh tur a lo tam tawh a zamna a thata banga te thingkunga te an zam phei chuan lian pui na om theia tin tun lai phei chuan then khat phei chuan in khatianga lian kha giant pothos te an tia I man to ve de ulek ten an lo zuara ma se monstera te ang hian ana hi chu achu tiangin a tet na sa ve lawa a upat tak hi chuan tlem hi chu a tet ve thei ani tin nakina kan han soi zelanga adang te pothos ka nei ang chi te kan thlir ho zel don nia tun na ya hian mithiam ten pothos chi hrang hi an hybrid chuak thar le a chi thar te an han siam le a chunga tang chuanin mu thei amwal kan nei ve a chung zinga chuan hei tuna hian ka nei a hian hei hi marble queen pothos ania hei ti hian ana hi arang eng de thak kan ti don emmi chu tiang chu ania hei ti hian ade theka moi azik lampang hi tlemin a light dewa hei ana hnuai lampang au pa lampang hi chu ti hian a hring hian a han bo dewa tin ka da na awang te pawh ni mai the he lampang ana hnuai lampang hi a hring a tama a chung lama hian a hring hi a tlem a hei hi eng mu tha a ka da wang ani mela eng an mu that chuan an na var hi atam tultula eng an mu that lo chuan an na hring hi atam tultul ani kan ti thin kha ma te po in chuan helaya kan hmu hi neon pothos te kan te neon green te an tia hei hi ti hian hei azik hi a eng sar me azik hi chu chuanin he lampang hi hei a hring lai deuh te om ta hei te pawh hi enga hmu that dana zirin a color hi tlemin adang lam thin ani a enga hmu that chuan a eng hi eng taka enga hmu that vak lo chuan a eng hring deuh thin ani hei hunna a pawh hianin ni hei huana ka hun ani hei ti han ni chin deuh khang kalola luta pangpar dang lia tu omkara ka huna wang khan ana then khathi hei ti han a hring dewa then hi a eng dewa ni a eng hmu that dana in anglawa ni hi na sang po manjula pothos kan ti hi pothos ro a po hian na hi alai bi ka hei helai phe hi chu hei ka kut pha tiat don in a ron lai hei hi a thana ron pek to nu tun fur fu timela ro tui tun chal ron tor chok to nuwa khami ron chole ron chor le kha ni ta hei hi chu ama a thal lai vela lo om to sa kha ne hei tun na ya ron chor thara ni hei boruwa kan in thak chuan adana dangzar mai ana po hei lai thakop mai helamte ai chuan size te po chuan helai po hi hei ti hian aji kron chok thar hi chu adana dang bi kani
tin manjula na hi a eng hring cream deuh kan ti dawn em mi tiang hian a awm ta ti chuanin hei helai te chu hei avarin a bawh tam bik deuh em a na peng tin hi I an awm dan hi a in ang lo ani a then hi a hring a tama a then hi a var a tama a ran dan te hei in ang lo a manjula hi a hring a cream hei a enge ni rawng chi thum tian chi thum chili velin a in chawpawlh ani en chian hi dawl ania hei henglai te hei helai hi chuan marble deuh ang ten hei helai te phei chu var na sa a tihan a in chawpawlh na sa ti hrang hrangin a rang tuna chuan a enkawl dan lo sawi dawn ni lang eng an mamawh danah chuan tiang pothos ho hian tin pothos ker lo pawh pangpar hrim hrim hianin plants te pawh eng hi an chulak na ni wang hian eng hi an mamawh tha em mai a eng an hmuh that lo hi chuanin an ni dan tur hi ani chhuak zo lo a eng vak lawa pon tha thei hi han ti bawk mai lang in chhunga te han da char char lang an lo chul ve tul thin ani chuwang chuanin in chhunga kan da te pawh hi hun chhuah thina hun thlak kuala hetia hei an shape te pawh hi kan siam duh dawn chuan thian an hoi ngai hoi reng lo atia her kwal ve te hi ngai ta tin hei heng te pawh he lampang zawng hian a buk deuh he lampang zawng hian hei a kol deuh ta khatiang te pawh kha eng an hmuh na lampang eng an hmuh that na lampang hi an pan zela chuwang chuan kan her kwal ve thin angai ani chuan tin eng an mamawh ve kan ti lai hian direction ina a chhun chuan an kang thei ta chuwang chuanin direction ina chhun lo na lai si eng thalaiah kan dah dawn ani tuna chuan tuipek dan soita ilang tui hu zui hi an du lawa tui kan pe ni po in thlithor chhuak le rang thei ang chi hi leya po hian mangilang hei kalei man chu ama akalo soichin ang tho lei tholeng khati ang khania lei chopol dan hi ama in video ka siam to a nakina description a khan link karonda bel anga chuta chuanin lei chopol dan lo thlir du tan en theina omang chuan tuna tuipek dan lo soi don ta ilang lei hi tian han khoi lang a chung lang hi in chin ni emovel hi aro chuan pe ka hun to ani chuan engemaw moisture meter a holna ang chi te pawh khan a hol thei vek thawa ma se khami kha kan nei lo ni chuan tiang kan kut longa mo molamo in tian han khoila kuta hianin aro chuan kami aleya kha kai hlei thei to lo thin ani chuti huna chuan tui pek a hun ti na nya chuan an mani hi an kirchiat chiat awang hian an hna te hi man pothos dang te ang lo deuh hian ti hian an tingtom kwal vela an mani hi chu keipo hian ti swal lian deuh mai ka neia tun thal lai chhovel thlasik lai khan hei hi amoi lut tukani chuan in chhunga hian ka hunga ka hung kha tikhan tui de na te ka ba choi pheya tui kha ka pe a ana te kha lo po ta wang khanin ana te kha ti hang ka ti hu pa a ka sil pa a tikhan atui tle thlor nuwa khan ka hun na nga ya khan in chunga bok khan ka hung le a chu ka ti swal ka ti la ya chu hei hetiang hian na hi alo kang ta ni chu a chan ni ta chu tikhan kawa tui kawa pe a na te kawa ti hua kawa spray bora tikhan kawa ti fai vel kha an ngei lu tu kan ni chu spray vel te ti hu khatiang kha chu an ngei maro chu in chunga tho ka thun le awang khanin an na hu te kha akhai an mani hi hei an lo kumkar neu hei
ti hian a chelai kha chu ti hian bakche hian ti hian hemi a thalai ni lovin a chelam jok sai ta hian ti hian hemi a na hi han pai kha kale bui de boxia chuwan chuan ti hian ati dan kong chun chu ni alo ro vek to hemi video ka siam duwa wang hianin kalo le kat lawani heti hian hei amel hem de una ama se ana a omlo kha chuan helai hi arwa khwai don sia chuwan chuanin ti hian a poilo he fam kim kan ni lo machine po hi ka ngai da na chuan pangpar te po hi ti hian an ni na ang hian lo lang ve se a thamei ka tia a mel chede ulai te mel thade ulai te a tur ania chuan hei helai hnuai lam po hi hei thian ka tui ka pek khan atlinga ana te kha alo hu ta tin hei ama hi a khor deuh ka ti to kha wang khanin khami ana hu le ana kumkara lo tling khan ti ha tiang hi siam ta i khati hun lai khanin pona te khan lo da ila i borak chevel khanin lo chem hul tha se chuanin i tiang hian a omya lawanga chuwan chon in chunga plants kan da ang chi reng tui kan pe khianin ana hi ti hu lo turani ana ti hu chuan tiang hi fungal infection hian kai du lutuka chuan pangpar spray hi an faklo na chan po chu ni ani tare nga mi thiam te pon kan malo ka fura lo thleng le mai do na chunga te po chon hetiangan om chan chu i ana hu wanga ne ti kha sha thiam to nya chuan i akha tokin fungicide kha fungo ka ti ang chi te khan ka mei turani fungo ka ti lo po ka fungicide tam tak ma se fungo kha chu ka zor alai ni wang khan ka group member te tan chon mu ol samber tur kha chu ani ta a chuan ti hian hei tiang kan ti dia te tanga hei azia velu tu ka lang dum huam lai kha hei ti han ti chuan azia ve a chuanin hei chu hei helai tak hi chu hei a englai hi le oma wang hian hei asir hi ale enga wang hian hei chu infection akha ale dam lo ale ro kim lo ani hi na hi chu wan chon hei hi chu ti hian kabal de yang chuan fungicide ka ti kha chu thlakhata voi khat ka tok me ni chuanin helai hi a shape hi hetia ti lai hian hei hi tiang kasia ma ti lai te pon te na tron bel le thei ta du chuan ta po hena kat bul thei ta chuan helai po hi a eng kai lai om tho ni hei po hi hei po tiang ka pai de yang ni thian ka pai tha de yang chuan helai hi le duk teu hleka helai hi chu akar takania ti har deuh hlek akati phelta tin cheplo lo ma se hei ahliam hi infection ka yang ti hla oma akena lo kai ta ni chuan ana pumpu hi ka pai le denga nichina infection akaya ale eng ka ti ang chi kha aning kai du ve lu tuka kha wang khan anya fungicide ka atul na po kha na te hi an nei ve thei tlata nun na ne an ni mewa ven ve reng hin ngai ni yang khan lo ni ta chuan hei po hi hei apola hi hei aliam to a kalau siam toy de ulaka
mà sẽ tian helai à tipo han tian tron betil hemi mos pol siam dan poi video kha ka siam to I video link khana kina description a pok hang kalo da tho don nya mos pol siam dan hi endu in chuan hei specnum mos ka thuna chunga hian chuan hei hemi thir le na hi chu hardware store ami hi ani a chunga thir in phu mang chi kha thabik ta chuan hei helai te poi kan kat lenga chuan video hi a sei lutuk lo nan hei chu nakina ka lo ti chun zom menga helai han a shape siam dan hi lemin tilan ka do hei hi tang ka kwal chhota hei hi I mo pola hian chon pol hi tui hi pek ve thin tur ne ama ringot ni lo hian pol te po hi tang kan phu hu ta chu ka soyang khanin ana hi ale a hu chuan pona da tur pon dai hlima da tur a chan chu a hu ka chon tiang khana omle don ta pon boruak I thi thoi ina chem hul zung theina la ya kan da kha chon tiang hian om don lo ni chuan fungicide in ta khata voi khatal ka tur ka kan ven nan thatakani chuan hemi hi hela hi asei ta hei pol atang hian aliam ta dei ta hei po hi I ka propagate dei meang hetia pol zom sei le han ti le kha chuanin a buai thak a thei thawa ma se thil buai thak a tling to tlat chuanin hei hi ka propagate anga chuan hemi propagate dan hi nakina video englawa khan a om to thawa kha po kha I inlo en le don nya ai na ka chep thlatel hei hi ka che thla ka chu ne hei a chor thar chu a that sia hi chuan hei po hi tian a changa te han kan tan thlianga tian hei ti zel hian hemi pakhat zel hi plant pakhata chang thei ni a chang thei ni hei ti hian hei hi du chuan tuya chia bottle te hemi chen vel khan tuya che ina theya chuan specnum mo sa po a propagate thei ni hei ti zel hian chang khat zel ang khan hei po ti hian propagate hi nuam hi ka ti khopa kai chu hei chu ti hian om te se helai hi ale no em maya ti hian om se chuan hei po hi aron uai ma hei po hi propagate turin ka chep thla tho don ani ti khan helai nok chor tam lutuk khati khan ka katanga chuan hei helai po hi hei ti hian alo om ta hei helai po hi hei hi ama a ka tan to na tho hei ka tan to na tho ania ti lai hi hei khamiron chor le kha nia hei po hi a wai nyang nuang rewa helai hi khat chho vek se chon moi ka tia ma se then chon hetia buka hetia achunga bukle te hi moi an tia tinge mukati don ne a shape patak hi chu hian hei po hi heta hian ti hian ka tibet chho me anga hian hei hetiang thirzai hi kaneya chuan teng ka tibet chho anga hei hi chu helai ron wai thla hi chu lo le wai shi lok mai se a sei deuh hlek khuna du le ka kat zokang ti hian hei ka kat fai ta veka a chelai ho kha helam po hi hei ti hian a tron ngai ho te kha ka tron
khom ta hei a shape chu hei adar hiang huang lai a kha a ta lo dewa ni chuan helam hi chuan heng ho hi ka kat thlak kha ni ta hi ka propagate ang ke chuan specnum mo sa khan tiang ka zuk da anga ma specnum mo sa ti dan video ka siam to kha video ma sa chuan ka tiang khang ka ti le don ani tu ya po cha theya mani du dan dan ani khati zong kha ani e ton tum video a chuan min clear tu te zong zong chunga lom thu ka soya a thei sham chuan like and subscribe video share khamilo ti sak sham don nya zawai chunga ka lo me